Land of Death atanga chhuak chiah chuan lo kap nghal pawp a, chen nan pawn lo vai per zung zungin chu mite chu tlan chhiat san mahse an lo um chak nasa mai. Chen nan pawn lo vai let zung zungin a dah tha vek. Mahse Lem Old Man chuan na lutukin a rawn pet pawp. Chen nan pawn thisen a phuh chhuak thawt a, a hliam chuan a dawn tih hai rual a ni lo. Chutah Blind Old Man pawn a rawn kap leh nghal, a vai per leh zung zung a. Mahse a hliam avangin a tuan a thuan awp hret, thalmu pakhat chuan a dar a rawn kap tlang zawk a. Blind Old Man pawn a thal chu kuai kul leh pawpin Lame Old Man in a pan rual chiah chuan a kap ve pawp a. Chen nan chu zuan tum hauh lo. Ani pawn duh thlan tur dang nia inhre loin a hnuai khamah chuan a zuang thla ta hmiah mai. Chutiang maia kal tir erawh an tum hauh lo. Lame Old Man te chuan an naute chu an tir thla ve nghal. Mahse ruah leh khawpui ri te chuan chen nana lam tang kan ni tih ni awm takin an tan zia chu an lo lan tir mek bawk a. Chu chuan chen nana hnu leh a thawm te chu thup sak vekin chu mite tan chuan hnuchhui a har leh zual sauh mai. An tih theih awm chhun chu chu hmun lo hual vek chu a ni. Mahse Lem Old Man chuan chu ram chu Ancient Giant an tih te chenna ram a nih thu rawn sawiin kan fimkhur hle a ngai a ni a rawn ti. He Ancient Giant hi Season 1, Part 1 ah pawh khan a lang reng a, mahse harsatna a awm avangin ka rawn tarlang thei lo a ni. Tichuan Lem Old Man bawk chuan an innghahna tur buk te chu sa thuai turin a naute chu a rawn ti. Hetiang an buai lai mek hian Ling chhungkua te pavilion lamah Ling Yun pawn chanchin a lo ngaichang ve reng a. An sipai pakhat pawh lo lang vatin Chen Nan chu a tlan chhuah thu leh an ni lam pawh inchan teuh tawh thu a rawn hrilh. Ling Yun lungawi lo chuan sipai tirh bel ula ni mai lawm. A let sawmin sipai chu tirh belh rawh u, a lo ti zek mai. Mengkar pawh lo lang hlawlin a wheel blade hmang mai thei turin a lo inring hle. Mahse Lingyun chu lo insawi fiah zuah zuahin Chen Nan chu kan hual vek tawh, a tan tih thei awm tawh lo, a thi thuai ang a rawn ti. Mengkar pawn a wheel blade a sut hmak a, an lo thawk dun tih a chiang mai. Mahse Mengkar hian Chen Nan chu ama kut ngei a tha duh. Amaherawh chu Lingun te hi a ngaichang rih phawt a ni. Lingun a kaihza veng tu nu pawh a lo lang. Senlana an din te chuan a tlan chhuak thei tih an lo hriat khan hmu an duh a ni. Lingun pawn huphurhna a nei eih lo. A chhan pawh chhuan lam tha tawk a lo neih khiau tawh vang a ni. Mahse Land of Death chungchang a chet dan hmu vek tu Mengkar a awm ve tlat a, a kaihza veng tu nu chuan a hlauhthawnpui hle. Lingun erawh chuan Mengkar maw lo ti sukin ka lamah tang tih ka chiang a ni a rawn ti. He tih lai hian Senlana an din te pawh an awm hle hle thei tawh lo. Thil awmzia hre chiang chakin an phi cheng a. Kar loah Lingun pawh chauh hmel takin a rawn lut hne hne. An right din pawn Lingun chaw a hmuh chu a chhan a hre lo hle a, eng thil nge thleng a lo zawt vat. Lingun chuan Kei tih loh chuan thi vek a ni, a rawn ti. A ruk a nui leh sukin, Thianlawng, Sora leh Lisa an thi vek a ni, a rawn ti leh. Chu thu chuan a thawng hlawm hle a. An academy lam chuan an fighter neih that ber ber te chu tiang ringawt an thi mai chu an ring thei lo. An Lev Din Yanglin pawn Land of Death ah chuan eng thil chiah nge thleng kim chang taka sawi turin a lo ti. Chhuan lam siam dan tur lo ngaihtuah lawk sa vek tu khian lawng tan chuan thil harsa a awm lo. Land of Death kan pan lai khan thil chu a kal tluang pur a. Mahse kha Devil God a lo lan atang chiah khan thil chu chingchivet kual tan ta ni a rawn ti phawt a. An main din chuan lo pawt chat vatin be in tum vang ami a lo ti nghal vat. Tum lo, kha Devil God pawh khan a tir chuan keini hi min thah tumna a nei lo. A tawng hman erawh kan hre lo vek a, mahse chen nan khan a hrethiam vek a ni. Devil God nena an inbiakna pawh kan hrethiam lo. Tichuan an inbiak hnu lawkah Devil God chuan keini hi min bei tan ta a ni. Chen nan chuan enge a sawipui pawh kan hre lo a rawn ti par par a, lem a chang thiam kher mai. Mahse a thusawi hi a dikna chin a la awm rih. An main din pawn Chen nan an ancient language a thiam tih loh hriat tawh avang chuan Lingun chuan dawt a sawi a ring lo. Chutah Lingun bawk chuan. Ka thusawi kha engkim a dik vek a ni. In awih loh chuan Fairy Meng pawh in zawt thei. Ani pawh a tlan chhe hman a ni, a rawn ti leh. Chu thu chuan a ti lawm hlawm hle. Mahse Lingun chuan rawn sawi zelin, Chennan erawh a thi lo. Ka tlan chhuah hnu khan ka let leh ngat a, ka thil va hmuh chuan min ṭhawng tak zet. Kan ṭhian dangte kha kha Devil God hmaah nunna nei tawh loin an lo let reng tawh a ni. Chennan erawh a la thi ve lo, a rawn ti. Ta ṭang chiah hian dawt chu a rawn sawi ṭan dawn a ni. Ti ila a fing ve tlat. Dawt tlem telin thu dik a rawn sawi hi a ni zawk mah. Thu dik tam tak kara dawt tlem lo lang tel zeuh chuan a thusawi lo ngaithlatute chu a hneh zawk lo thei lo. Chennan chuan Devil God tih lawm nan an thiante chu a hlan ni turah an ngai hmak a. Mahse Fenghuan chuan amah hrechiang em em tu Chennan chu chutiang mi a nih loh thu a lo sawi ve mawlh mawlh. An boruak chu a sosan tak emah chuan an main din pawh lo inrawlh vatin Lingun, i thusawi chu fiahna awm thei, behchhan a rawn sawi a mi nih a rawn ti. Lingun chu an inring tawk takin, Ni e, Fairy meng lo nghak phawt ila, inzawt fiah vek thiang a lo ti ve leh. A lam tang pakhat pawh a signal zeuh a, ani pawh lo bu zeuhin, Phatsantu pakhat vang lek a, Academy hian a tawrhna chhan tur a awm lo. Kan thian a thah tak te dikna chanvo kan pe ngei tur a ni, a rawn ti nghal pang mai. Chu chuan hna pawh a thawk tha hle a, chulaia awm te chuan criminal leh phatsantu kawl kan duh lo tiin an au ta vak vak mai. Senlan Lev Din, Yanglin lo inrawlh tum mahse an main din chuan a lo khap vat. Chu chu Lingyun a lo hmuh chuan pawng pawrh tulh tulhin, Chennanin min phatsan avangin kei pawh ka thi lo chauh a ni. He thil hi keini Ling chhungkua chuan kan en liam dawn hauh lo. Chennana lu manah gold pa sawm za sang si lo gold nuai khat si nga kan pe dawn a ni, a rawn ti ta hmiah mai. Chu chuan student ho chu a ti phur leh zual sauh a, bumin an awm mek tih reng an hre der si lo. Linguna tum chu a successfully bawn let tawp tawp heavy u chuak hi ni tawp mai. Lehlamah Chennan pawn chau takin puk pakhat hi lo pan mek a, amah thah tumtute chet dan atang chuan a bul tumtu chu Lingun bak a nih a ring lo. A hliam pawh a thuk hle a, intih harh tum hram hram mahse thisen a hlauh nasa bawk nen a chhing ta riai riai mai. Mahse mak takin amah a life energy leh dead energy te chu an lo chhuak hlawl a. Chung chu Jet Rui khan lo hip khawm vekin Chennanah chuan a chhung lut zel. Ani pawh kar lovah a eng chhuak vek a. A taksa life energy leh dead energy a luh kim vek hnu chuan a cultivation level pawh level 4 lai a rawn ni nghal. Chutah, khaw awm dan chu sapelh nan duhthusam a ni, a ti sap a. Amah thah tuma vehtute chu a veh let ve sak dawn a ni. Lingho family camp pawn lo veng uluk hle a, thingkung sang tak takah chuan an ding fur mai. Mahse an aia sangah Chennanin an che vel zawng zawng a lo thli thlai ru reng tih an hre lo. Chutah amah hnaih ber pa chu pan thutin a dah tha nghal hmiah a. A indawt dan te te chuan a dah tha nghal hmiah hmiah mai. Tichuan pahnih chauh an bang tawh. Chu mite titi lai chu lo pawt chat hmakin an chi ai lai tak chuan an hnungah a va inlan thut a, a dah tha leh nghal hmiah. Buk pakhat chu pan leh vatin a chhunga lo mu mek pa pawh a dah tha hmak a. Buk danga awm te pawh a vai hma vek. Pakhat thuam chu inbel vatin a hnu chuan blind old man a bukah thukengtu ni awm takin a han lut. Chu pan enge a rawn ti chiah chu anesthetic an tih hi a theh khum pawp a. Chu thil chuan mihring taksa chu che thei loin a siam thei a ni. Mahse level 4 cultivator meuh zawng an tawh khirh hle. Chennan pawh level 4 ni lo ngat se a hneh thei kherin a rinawm loh. An thawm chu lem old man pawn a lo hriat vel leh a chhuak vat a. Chennan chuan a thian sabeng blind old man chu a lo din chilh ran tawh. Zah ngaihna tel loin chu pa hrawk chu a zai leh sak a. A mit hmuh lai ngei a thian sabeng a dah tha hmak chu thinrim hlein Chennan chu a bei ve nghal. Level 4 ve ve ni tawh mahse tawnhriat ngah zawk chu a che tha lo thei lo. Chennan chu a khik leng lawp a. Mahse tawnhriat ngah lo zawk Chennan chu a zam bik lo. Putar. Engvanga nangmah puihtu tur rawn kal lo nge a nih hria mi? Tia nui vak vakin a in um tir phawt a. Ral hla tak atang chuan mengkar pawn an thawm vel chu lo hre thei. Hetih lai hian Independent City, Ziu City ni bawk lam pawh a boruak a dang hle a. A chhan chu chen nana luman leh a thiante paruk lai phatsan a thattu a nih thu chuan tar vang a ni. Ziu City te chuan chutiang chu chen nanin a tian ring lo, an awih lo hle bawk a. Mahse Linguna lam tangpa bawk chuan hmeichhe inbualai enthlak Aiwan City a mi tam tak thattu leh Mahni thiante pawh phatsan duhtu chu hero mawiin tih mi nun rawng leh tual thah ching mai a ni, a rawn ti. A thusawi chuan chu mite chu hneh lo mah se mi tam tak chenna an lo daltute chuan tawngkam an rawn nei nghal. An thawm chu Pipilong Level 4 Dragon chuan a lo ngaithla ve reng a, kan hmu chak tawh bawk nen a lo lang ve thei hram a ni. Chutah, he chennana hian buaina thlen bak a thiam lo a ni maw? a ti suk a. Lingun pawh lo awm ve rengin a plan chu a hlawhchham reng a ring lo. Lehlamah chen nana tawmbuk chu an lo zawng hmu vat a, fimkhur lutuk hian an pan them them. Chen nan a cultivation lama lo insawrbing mek pawn thah tuma veh tu a nei reng tih a lo hre nghal chat. Ling chhungkaw ho bawk maw? Ui a ang maiin ni, a ti sap a. Chu mite hotupa pawn a technique rawn hmang nghal. An inbei nasa leh hle a. Level 4 a kai tawh avang chuan chen nan pawn lightning hi a hmang thei. A powerful sawt a. Chu mite pawh kar lovah a dah tha leh vek. Mahse an lo kal belh teuh a, pakhat chuan chen nana luman chu tlem a tih thu a rawn sawi zuah zuah mai. Ani pawn ka luman hi gold nuai khat si nga chauh maw? Level 4 kai tawh luman atan chuan a va tlem deuh ve, a rawn ti. Mahse a ruk tak chuan healing potions a siam vat lo anih chuan hliam chuan a ti thuan awp dawn tih a hre thei. Chutah. Inlingun ve kha engmah a ni lo. Kei hi dawng chu Royal Advisor ka ni. Freedom City min hruai thlen theih phawt chuan ka lum an let nga ka pe dawn cheu a ni, a rawn ti leh. Mahse an lo duh hauh lo. A chhan pawh sipai an ni miau va, chutiang thamna anga lang chu an duh thak lo. An hotupa ni awm tak pawn tawngkam a rawn nei. I thian leh i lam tangte ngei ngei pawi that duh. Chuta karah i thusawi ring turin min beisei a maw? Phatsantu mai a ni, a rawn ti zek mai. A thiante pawn a thusawi chuan lo thlawp hle a, chen nan chu thah hmak a, a lum an chu tel an la tum ruh hle. Mahse an thei mai bik lo. Insaseng pain a lo vai let pawp a, chu erawh chuan an tum chu a thulh tir phah chuang lo. Chen nan pawn a hliam a la dam fel loh avang chuan insaseng zel a duh. A chhan chu bawh hun a awm ang bawkin tawlh hun pawh a awm tih a hriat vang a ni. A hma zawna lei indawh a hmuh chuan a hnung lampang chu a vai pawp a. Chak takin lei chu a zawh nghal. Chu mite pawn lei chu an lo ti chhe nghal hmak a. A tla hlum ngei tura an rin laiin chen nan chu lo inham kai leh tlat mai. Mahse a chau hle a, hma lam pan erawh a thulh phah chuang lo. Chu khan zawhna dang pawh awm hek lo, chu mite pawn hel mai turin thuthlukna an siam ve vat a. Mahse chen nana awmna chin leh an awmna chin chuan pawl te an hrilh hmasa phawt. Chu an signal chu lem awl men pawn a lo hmu. Chen nan pawn chu mite chuan beidawng mai mai dawn lo tih a hre thei. Khawchhungah pawh let thei ta reng pawh ni se a him a ring hek lo. Tun dinhmuna beiseina awm chhun pawh mengkari chauh a ni. Mahse a ni lah chu lam tang turin beisei ngam chi a ni lo. Chutah blade hi a rawn vung phei fua a, mengkar chu a lo lang hlawl mai. Linguna sipai te kha i lo dah that vek ka lo ring asin le. Mahse an chak lo tan mek a, tunah chuan i nun hi keimah ngeiin ka ti tawp dawn a ni, a rawn ti. Chennan chuan, Nang pawn Lingun i lo tei thei vak bik lo a ni maw? Ngei chet dan kha thup i duh vang a mi? a lo ti sak. Enge thup chu ka duh vak ang? Mithi tawh chuan engmah an sawi thei lo tih leh Chennan rawn vai rual. Lo dang per chhawkin, A nih chuan kan inthurual thei a ni mai lawm mi? a la ti fan. Lingun hi dah tha hmasa phawt ila. Chuan Land of Death chungchang kha kan sawi dun a ngai a ni, a rawn ti. Mahse Mengkar chuan chu chu a lo ngai pawimawh teh chiam lo. Lingun kha ka tan buaina tham a tling lo, nang hi buaina bulpui ber chu i ni, tiin a inring leh tawh kher mai. Chen nan pawh a hliam chu na hle mahse a inring hle a. Rei a daih erawh a inring bik lo. Chutah Mengkarin rawn beih tum chiah tihah an lam pana Linguna naute rawn tlan phei thawm chu a lo hre thei. Rang takin a insaseng san vat a. Kar loah chu mite pawn chen nan an lo hual leh nghal. Mengkar pawn ral khat atanga lo en ve rengin beih hah ngai miah lo a chen nan a thi tur chu a lawm zawk hle. A chhan pawn Tantai Sex Scientist a niang ngeiin a mission an sek hmel malian ber chen chhungkua te tih boral hna chu a hlen tawh dawn vang a ni. Chen nan pawn thu dik tak chu chu mite a lo hrilh ve mek a. Mahse an awih duh thak lo. Pakhat chuan I chanchin engmah chhui let tur a awm lo. Dawng chu Royal Advisor pawh i nih ka ring nek lo ve a, a rawn ti. Pakhat ve thung chuan, A tawk, hetianga kan titipui hian hahdamna hun a ngah mai mai. Hei hi gold nuai khat singa kan hlawh theihna chance awm chhun a ni, a rawn ti. Chen nan pawn hlawh in duh vang maiin min tha in duh a maw? Engvanga thudik hmuh khan tlat ngei nih? a tih lai mek chuan mei alh hian a rawn pan chat. Lemawlmen pawh rawn tum thla ve vatin thinrim zet hian Chennan chu a dah that ngei tur thu leh a thianpa phuba chu a lak ngei tur thu a rawn hrilh sak. Chennan pawh chau hle mah se a zam duh bik lo. I ngam chuan lo kal mawlh ta che, mi engzat nge ka rual a thi tur tih ka hmu chak tawh khawp mai, a lo ti let sak. Chutah Lemawlmen pawn a rawn pan nghal. Chennan pawn a lo vai pawp a, level four cultivator ve ve chuan inhneh tawk kher mai. Mahse Chennan inhliam a tuar sa bawk nen a che chhe tan. Lemawlmen pawn chiang zetin a lo khik pawp a, a flame eagle chu a rawn tir phei nghal. Chennan pawn a lo vai pawp a, a puak chiah chu a eagle fist chuan a rawn ham pawp. Chen nan a chau tawh hle. Lem Old Man pawn a energy lo ti chhuak vatin chen nana aura chu a drain sak ta hmiah mai. Mahse eng emaw hian a rawn ti tawp hmak a. Chu lampang an hawi chu Pipilong thawveng zetin a rawn pen phei bul bul. Chen nan pawn i va rei ve a lo ti suk. Chu mite pawn an lo ṭih hle a. Mahse Lem Old Man chuan Level 5 Dragon ni mahse cultivation chhuah chan a ni. Hlauh tur a awm lo tiin a lo fuih leh zual sauh a. An hlau lo leh sawt tawh. Pipi lawng pawh lo au teng chuaiin he Dragon lalpa hi in hmusit vel a maw? Kan intam hleih viauin in hre bawk a mi? Auh! Tia auin a awri chu a thang khawk ruah ruah mai. Chutah lungtum hian Lemawlmen chu rawn bitum chat a, lo awmsawn hman lo ni ngat se a pherh chiang ngawt ang. Tichuan Season 1 Part 1 a kan tih lan theih tak loh milian Ancient Giant an tih te chuan rawn pen chhuak ta dum dum mai. Pipilawng pawh pakhat darah chuan per chho nalhin, Kan intam hlein ti mi kha tlan bo awi lo aw, a rawn ti zuah zuah. Chung ancient giant te pawh giant naran mai an ni hauh lo, level 5 lai an ni ve tlat. Chutah an hma zawn a awm tawh phawt chuan bei ta hmiah hmiah a. An lakah chuan biruk leh tlanchhiat vel khan awmzia a nei meuh lo. Hetianga chen nan an rawn puih ngawtna chhan pawh Pipilawng hian Chung dragon te chu lo control theih vang a lo ni, tangkai reuh khawp mai. Tichuan Giant ho chuan an hma zawn chuan vai hma vek a. Lemawlmen chauh a bang tawh, a ni meuh pawn beih harsa ti ve ngang mai. Chennan chu a zuah lo tur thu a rawn au chhuah pui leh vak a. Mahse Chennan chuan Thi rawh, a lo tih khum hmak. Pipilawng pawn an giant pakhat chu chu pa tlawh dar vek turin thu hi a lo pe nghal. Chu giant pawn a tlawh chawrh a. Lemawlmen chu a thi chiang ta hle. Mengkar pawn beih mi a ni lo tih a lo hai bik lo. A chin thin ang bawkin a insa seng vat a. Pipilawng pek chuan, Ehem, kan lasi nula te chu i lo la vei reng a ni maw? Kan man sak dawn che a mi? a rawn ti zuah zuah. Mahse Chennan chuan, A ngai lo, khua ah khan ka let leh vat a ngai a ni, a rawn ti. An let leh i duh maw? Freedom City khaw pumpui khan than duh che sin, chuti chung chung pawn let i duh a maw? Min zui la ka rualin i nun, hlim takin hmang rawh, a lo ti zeuh, a lo ti leh zeuh. Chennan ve thung chuan, Ai, lo tih sak hmakin, an ni dah tha tura ka let leh ngei ngei a ngai a ni, a lo ti rum mal mai. Pipilawng pawn dah that tur dang leh maw? Kal ila ni mai lawm, a lo ti ve nghal zat. Tichuan Freedom City lam chuan pan vat a. Freedom City leh Ziu City hi ka sawi pawlh nuk a, thil thuhmun reng a ni. Tichuan chen nana idea angin thuziak tam tak hian theh darh teuh a, phatsantu a nih loh zia inziahna a ni ngei ang. Chu chu a hmuh chuan Pipilawng bawk chuan, Mi dah tha tura kal kan ni lawm mi? Hei hi enge awmzia? a ti nuah nuah mai. Chen nan chuan bengchheng lo turin a lo ti vat a, hei hi a bul tanna chauh a la ni. A dawt leh ah, Kei hi thi angin lang tai leng thil nge thleng ang le? a rawn ti. Pipilawng pawn, Aw, ti vawng vawngin, mihring te chauh an thi thin, mi thi erawh an thi ngai lo, a rawn ti. A thusawi hi a ril lo thei khawp mai. Mahse awmzia a nei viau zel zawng a ni. Tichuan chen nan pawn lehkha thu inziak chu a theh darh leh teuh a, a tawp leh ta ri ni.